the percentage of intelligence that is not human is increasing. And eventually, we will represent a very small percentage of intelligence. I try to convince people to slow down AI, to regulate AI. This was futile. I tried for years. Tuna chuan artificial intelligence rorel na khovela kanomta ingtin nge he thil hi a thlen thei kan tam kho chuak theyangem nge ni hei hi khovel top na tur chu ni zawk khovel hian changkan lam apan mek zela tuna chuan super intelligence entirnan siri le alexa te lo chuak ta a amaro chu hei hi artificial intelligence bulronin tran chho na tur chau alani hetiang computer thuak nei AI hi chortang kai theviau don maila a that lo na lampang om theate an soi fo thina an soi ngai thlak ngai kher lo po hian movies lama te AI na mihring te athu noi thei dan tur chung chang hi motor tam tak om bok tun tuma chuan super intelligent computer ina mihring te athu noi thei dan tur chung chang hi toite in kan thlir ho don ani artificial intelligence hian mihring te aya thilati thei huna chuan athu hnuaya hian kan la om zawk thei dona eng thil nge ati tur hi soi thei niloma se thil chiang tak pakhat chu mihring te ai hian ala fing zawk don ani technology thar mihring te na kan la suang to phak ngai lo te he artificial intelligence hian ala siam chuak thei dona kan soi thuile ma in AI lo om tran chho thei dan hi i han bi masalok teang khovela digital computer masaber chu umsangkha zakwa somthum pasaria khan siam chua ania kongsang sanga mihring te min puile min chok jangkhai thei turatana anruam man ani ti chuan huna kal chho zela computer le AI te om chho tran ta ka chuan khovel po hian changkan lam apan chak sot talhea smartphone internet video game console baka khovel pon fan kwal deep space exploration le damdoi baka robot te thlengin kan siam chuak ta zung mai technology ya kan san vak na chan bulpui ber hi chu mihring fin na wang hi ani bera amaro chu hetianga artificial intelligence hi kan thom thatzel chuan nakin lokka AI hi ama a inthunun thei tur khopa fing halani don hemi huna hi chuan technology hi asan lu tuk to don awangin mihring te thupek hi amamo to don lova han thun hnuaya han control thei ani to don lo AI hian adu zong engpo ti thei tura zalen na anei huna chuan aya thale changkang zawk ni turin ama hi alen siam le thei dona hei hi technological singularity han ti chu ani he technological singularity hian AI hi adu zong engkim deuh tho ati tir thei to dona entirnan thil siam chuan hmun anga po hian mihring ngai to lovin khol vekin ati thei toang hetiang hi athlen huna chuan entirnan movisa kan hmu thinang hian apualin athu hnuaya omtur robot hi tam tak alein siam chu thei don ani mitam zawk chuan AI chungchang hi chu kan oite chiam lo mai theya amaro chu technology hi asan zela wangin artificial intelligence hi chu mihring te hian kan la mang nge nge dona tuna kan soimek hi chu mihring te min fin khal hnuwa thil thleng thei turom ang kan soina zawk mai chau ani umsangkha zakwa somria da tang to khan AI chungchang soilok na hi anlo nei dai to a mi then khat chuan tun century ralma nge hian AI hian mihring te hi afin khal man tura an ngaya lo thleng ta lo po ni se technology than chak dana tanga te chuan umsang hi somnga vela hi chuan khovel poma hian artificial intelligence hi man ani to abei om AI na mihring te afin khal chungchanga bok hian han le le taila hetiang hi thlengta se mihring te hi engtin nge kanom ta kang le mihring te hi chu tangkai na nei lo le mun ruak lo khat tu mai chau kan ni dona eile inti vel amamo ve don boxi lo wang hian an chia hloa han tran ngot po hi a theilo mai thei amaro chu kan thil soi ta khote hi a thleng nge ngei done ti na lam anilova lo thleng don ta ang po ni se tunari chuan mumang ang mai chau alani AI elphak theidan tur hi kong khat oma chu chu kan taksa le technology te in belbom tira
cyborg ka in siam hi ani cyborg chungchang hi chu movie sa tepo kan mu fawa hetiang hi a thei tak takem ti chu remchang om masabera kan soile donia